Thlahtu bulte leh zawlneite bung sawmsarihna, Davida rorelna, Davida nal thutthleng a luah velah a khawpui atana hmun remchang tha deuh zawk tur a zawng a. Hebron atanga mel 20 velah nakina a lalram chhunga khawpui ber la ni tur hmun chu a thlang a. Joshua hava Israel sipaiten Jordan ral an kai hma a, a hming chu Salem a ni. Hemi hmun kiang lawkah hian Abrahama'n Pathian chunga a rinawmna a lo ti lang tawh a. Davida lal lukhum khum hma kum zariat velah khan hemi hmun hi Melkizedeka, chungnung bera puithiam awmna a lo ni tawh thin a, a ram chhunga hmun laili leh hmun thengthaw tlanghual vela awm a ni. Benjamin leh Juda hnam inkara awmin Ephraim chu a hnaih ber a, hnam dang zawng zawng nen pawh intlawh tawn awlsam tak a ni. Helai hmun tlawh tur hian Hebrai hote hian Kanaan ram an hneh bang Zion leh Moria tlanga kulh nghet tak nei chu an hneh phawt tur a ni. Chu kulh chu Jebus an ti a, chuta chengte chu Jebus mite an ti a. Kum za tam tak atangin Jebus chu hneh beisei awm lova ngaih a ni a. Mahse, a huaisenna avanga Israel sipai hotu ber nihna chang ta Joaba hruaiin Hebrai mite chuan an la a. Jebus chu ram khat khawpui ber a ni ta a, a hming hmasa chu thlakin Jerusalem vuah a ni. Mediterranean tuipui kianga khawpui hausa tak mai Tura khaw lal Hirama chuan Israel lal nena inzawmna siamin Jerusalema Davidan lal in a sak chu a tanpui a. Tura atanga ram palai thawn te chu insak thiam te leh hnathawktute nen thing man to chi leh cedar thing te hmanraw hlu tak chi te phurin an inzui duah duah a. Davida hnuaia Israel te chakna lo pung tual tual Jebus kut lakna te leh Tura lal Hirama nena an ṭanrualna chuan Filistia mite huatna a ti chhuak a. Tichuan sipai chak tak mai chuan ram chu an do leh ta a. Jerusalem bul lawk Rephaim ruam chu an luah leh ta a. Davida leh a sipai indo thiamte chu Zion kulhah Pathian thu nghakin an chawl a. Davida chuan, Filistia mite bei turin ka han chho vang em? Ka kutah hian anni ho chu i pe dawn em? tiin Lalpa a rawn a. Davida chuan hmelmate chu a bei leh a, a hneh a, a that a. An hnehna entir nan an Pathian rawn kente chu an laksak a, Filistia mite chuan hneh nihna leh tlawmna an chan avangin an thin urin an zak bawk a, sipai tam zawk an khawm leh ta a. Rephaim ruamah an inzar leh a, Davida'n Lalpa a rawn leh a. Awma chuan Israel sipaite chu tih dan tur a kawh hmuh leh a, Pathianin Davida hnenah han chho chu an hnung lamah kal hual la, Thingthei hmu kung zawnah te han bei rawh, heti hi a ni ang a, thingthei hmu lera kal Thawm ang ri thup thup i hriat chuan che rawh, Filistia sipaite bei turin i hmaah Lalpa a chhuak ta tihna a ni ang, a ti a. Davida chu Saula anga mahni kawng zawh lui ve chu ni sela, hlawhtlinna chu a lo thleng lo vang. Nimahsela Lalpa thu pek angin, a ti a. Filistia sipaite chu Gibeon atanga Gezer thlengin an bei a. Tichuan ram tinah Davida hming chu a lo thang ta a, Lalpa'n hnam tin amah a ṭih tir ta a. Tunah chuan Davida lal ṭhutthleng chu a lo nghet ta a, hmelma runtu tur a nei ta lo va, thil tih a chak et et ṭhin. Pathian bawm Jerusalema dah chhoh chu a tum ta a. Kiriath Jearim mel kua chauhva hlaah kum tam tak a lo awm tawh a, Pathian awmpuina tih lanna chu Hnam khawpuiah tih ropui nana han dah chu a inhmeh a. Davida chuan Israel zinga hruaitu singthum a sawm khawm a, chumi hun chu hlimna nasa taka sawngbawl a rilruk a. Mipuite chuan a sawmna chu lawm takin an chhang a, puithiam lalber leh unau a rawngbawlpui te, lal fapa leh hruaitu pawimawh te chu Kiriath Jearim-ah chuan an kal khawm ta a. Davida chu a phur khawp mai a, bawm chu Aminadaba in atang chuan an rawn la chhuak a, bawngtawlailir tharah chuan an dah a, Aminadaba fapa pahnih ten an veng a. Israel mite chu an au dur dur a, hlimna hla sain rimawi nena awiin an zui a. Davida leh Israel mi zawng zawngte chuan hla sain tingtang te, perh khuang te, khuang te te, darben thek te, tawtawrawt te nen Pathian hmaah an lam bung bung a. Israel ten chutianga hnehna lawmna an neihna chin chu rei tawh tak a ni. Lawm tak leh urhsun takin khawpui thianghlim lam pan chuan an kal dul dul a. Nimahsela, Nakona hruih zawl an thlen chuan Uza chuan Pathian bawm chu a han ban a, a chelh a. Sebawng chu a pai a pai avangin Lalpa thin chu Uza chungah chuan a ur ta thut a, a thil tih dik loh avang chuan Pathianin chutah chuan a ti hlum a, Pathian bawm kiangah chuan a thi ta a. Hlima au thawm zingah chuan hlauva ṭe tuar tuarna a lo awm ta a. Davida chuan mak a tiin a hlauthawng em em a, a rilruin Pathian rel dikna chu a zawt a. Pathian awmpuina chhinchhiahna bawm chu a chawimawi dan a zawm mek a ni a. Engtizia nge lawmna hun ropui chu lungngaih leh lusun hun ni tura rorelna ṭihbai awm chu a thlen tak mai? Davida chuan Pathian bawm hnaia awm chu him lova a hriat avangin a awmnaah chuan awm nghal turin a ti a, a kiang lawka Hitmi Obed-Edoma inah chuan an dah ta a. Uza chunga thil thleng hi thupek chiang faka sawi lan tawh zawm loh vanga Pathian hremna lo thleng a ni. Mosia hmangin Lalpan bawm duah sawn dan tur entirna a bikin a lo pe tawh a, Arona thlah puithiamte chauh lo chuan an tawk tur a ni lo va, khuh loh chu en pawh an en tur a ni lo. Pathian zirtir dan chu awmhmun sawn dawn apiangin Khuatha fapa te chu a zawn turin an lo thawk thin ang a, nimahsela thil thianghlim te chu an khawih tur a ni lo, an khawih zawngin an thi ang. Puithiamte chuan bawm chu an khuh ang a, chutah bawm panga a khangah chuan zawnfung an rawlh ang a, Kohath mite chuan an zawn ang a, a khawihsawn hauh tur a ni lo. Gersona thlahte leh Meraria thlahte chu biakin puanzar leh ban remkhawm chu an chanpual a ni a, Mosia'n tawlailir leh bawngpa te a pe a. Kohatha fapa te erawh chu a pe lo va, hmun thianghlim hna chu an pual a ni a, a zawna zawn thin an ni. Chutia Kiriath Jearim atanga bawm an lak chhoh lai chuan Lalpa kawh hmuhna chu a fiahin ngaihsual tur a awm hauh lo. Davida leh a mite hna thianghlim thawk tura lo kal khawm chu an hlim em em a, an thinlung takin an chak a, mahse Lalpa'n an hnathawh chu a pawm lo, a kawh hmuh dan an zui loh avangin. Filistia miten Pathian dan hre lova Israel rama an rawn thawn kir lai chuan bawm chu tawlailirah an dah a, an thil tih chu Lalpan a pawm a. Nimahsela Israel-te chuan hetiang thil chungchanga Pathian kawhhmuhna chu an kawl reng a, zirtirna an ngaihthahna chuan Pathian a chawimawi lova, sual tih luihna mawh chu Uza chungah a tla ta a ni. Pathian dan a bawhchhiatna chuan a thianghlimna chu a ngaihnep tir a, Pathian thil khap chu zah lo leh a sual chu puang lovin Pathian awmna chhinchhiahna chu a khawih lui ngam ta a. Pathian chuan thu awih famkim lohna chu a pawm thei lo. A dan zawmna kawngah inthlah dulna a awm lo bawk a. Chutiang chuan mi pakhat thihna chuan mipuite chu a sim tir ang a, sang tam tak hremna tuartu chu a su kiang bawk ang. Pathian hmuhin a rilru a thianghlim zo lo tih hriain Davida chuan Uza thih thut dan a hmuh chuan bawm chu a hlau va, ani pawh sualna thenkhat nei ve a nih avangin rorelna chu a chungah a thleng ve ang. Mahse Obed-Edoma chuan hlau leh lawm bawk siin thuawihte chunga Pathian duhsakna tiam chhinchhiahna thianghlim chu a pawm a. Israel mi zawng zawng chuan Gitmi leh a chhungkua chu an ngaihven hle a, an chungah eng angin nge a thuh ang tih an thlir reng a. Obed-Edoma chhungkua leh a in leh lo zawng zawng Lalpan mal a sawm a. Davida chunga Pathian zilhauna chu a zo ta a. Pathian dan thianghlimna leh khauh tak zawm a ngai tih tun hmaa a hriat thauh lo chu hriattir a ni. Obed-Edoma chhungkua in malsawmna an dawn avangin Davida chuan bawm chuan amah leh a mite chu Malsawmna a rawn thlen ve a beisei a ni. Thla thum hnuah bawm lak tumna a nei leh ta a, Lalpan a kawh hmuh ang chiah a tih a tum a, milian hote chu kohkhawm an ni leh ta a, Gitmi chenna hmunah chuan an pungkhawm leh ta teuh mai a, zah takin bawm chu Pathian ruatte ko ki-ah chuan an nghat a, mipuite chu an intlar a, rilru khur chungin kawng chu an zawh tan leh ta a, pen ruk an pen apianga chawlhna tur tawtawrawt an ham a. Davida tih angin Sebawngpa leh Ranchawm thavin inthawina chu hlan a ni zel a, hlauhna leh manganna chu tunah chuan hlimna in a thlak ta. Lal chuan a lal kawr a hlip a, puanzai sin puithiam kawr a ha a, puithiam hna a thawk a ni lo va, chumi kawr chu puithiam chauh lo pawhin an ha ve thin a ni. He rawngbawlna thianghlimah hian Pathian hmaah a khua leh tuite nen Ang khata awm a duh a, hemi niah hian Jehova chu chawimawi ber tur a ni a, zah taka chawimawi. chawimawi tur a ni. Kawng an zawh tan leh ta a. Auri nasa tak nen tingtang te, perh khuang te, khuang te te, tawtawrawt bi nei te, darben thek te an tum a. Hlasak rem zelin hlim takin Davida chu a theih tawpin Lalpa hmaah a lam a. Davida Pathian hmaa hlim leh zah taka an lam hi tunlaia nawmsip bawl miten an lamna hi thiam inchantir tumin an sawi chhuak thin a. Mahse tanfung engmah a awm lo. Tunlai kan huna lamna te chu thil bawlhhlawh leh zanlaia suahsual bawlna mai a ni. Hriselna leh rilru fim chu nawmsip bawl nan hlan a ni a, lamna hmun tlawh cheh mite chuan Pathian zahna leh ngaihpawimawhna an nei lo. Heng hi khaikhin chi pawh a ni lo. Intihhlimna lam thil serh ngainatna tichautu leh Pathian rawngbâwl hlimna tinep thei thil chu Kristian ten zawn tur a ni lo. Bawm zawn laia Pathian fakna ri leh lamna leh rimawi te chuan tunlaia nuam tawla lamna nen inanna chhe te mah a nei lo. Pakhat chu Pathian hriat rengna leh a hming thianghlim chawimawina a ni a, a dang chu Setana hmanrua mite hnena Pathian theihnghilh leh a hming tichhe tura thawktu a ni. Hnehna kawng zawh chuan khawpui chu a pan zel a, an lalber hmuh theih loh chhinchhiahna ropui chu zui zelin, tichuan kulh vengtute hnena khawpui thianghlim kulh kawngka hawng tura ngenna chu hlain a lo puak chhuak a. Aw kulh kawngka te u in lu chung te kha chawi sang ula, nangni kawngkhar hlun te u in khai sang rawh u, tichuan ropuina lal hi a lo lut dawn nia. A zai ho leh a tumtu ho te chuan an chhang a, Ropuina lal chu tunge ni? tiin pawl dangin an lo chhang leh a, Lalpa chak tak leh thil ti thei tak, Lalpa indona a thil ti thei tak chu a ni. Tichuan mi za tam tak chuan hnehna hla Thunawn chu an sa rual a, Aw kulh kawngka te u, in lu chung te kha chawi sang ula, nangni kawngkhar hlun te u, chawi sang rawh u. Tichuan ropuina lal hi a lo lut dawn nia, thu zawhna hlimawm tak chu a lo ri leh ta a. Chu ropuina lal chu tunge ni tiin mipui tam tak aw chu tui tam tak ri ang maiin a lo chhang a. Sipai hote lalpa chu amah ngei hi ropuina lal chu a ni tiin. Kulh kawngka chu zau takin a lo inhawng a, kawng zawhtute chu an lut ta a, zah takin bawm chu a awmna tur lo buatsaih lawk diamah chuan nghah a ni ta a, bawm serh chhin tlat hma lamah chuan rimtui halna maicham chu a awm a. Remna inthawina leh halral inthawina khu te, rimtui khu te leh Israel te dilna leh fakna chu van lamah a chho va, inkhawmna chu a tawp dawn ta a, Lal chuan a mite tan banna, Malsawmna a siam a, lal chaw chu phal takin a sem a, chaw leh uaiin a pe hlawm a. He inkhawmna ah hian hnam tin atanga aiawh te an awm vek a, he thil pawimawh ber mai an buatsaih hi Davida lalna chhinchhiahna a ni. Lal chu Thlarau Thianghlimin a pawl a, tlai lam ni tla turin bawkte chu a chhun en sur lai chuan Pathian ro awmpuina chhinchhiahna chu Lal thut phah bula a awm tak avangin lawm takin Pathian lamah a thinlung chu chawi chhovin a awm a. Inngaihtuah chungin Davida chu a chhungte malsawm turin a lal in lamah chuan a haw a. Nimahsela Davida thlarau chan nena inang lo tak mai rilru pu, chumi hlimna huna thil awm dan lo hmu rengtu pakhat a awm a. Lalpa bawm chu Davida khua a luh lai chuan Saula fanu Mikali chuan tukverh atangin a lo thlir a. Lalpa hmaa Davida zuang leh lam chu a han hmu a, a hmusit rilru ta a. A rilru khakna avang chuan Davida lal ina a lo lut chu nghak zo lovin amah tawk turin a chhuak a. Hlim taka Davida'n a lawmna chu thu tha lo pui puiin a lo tawng khum a, a tawng chu a ramin a bung hle a. Vawiina Israel lal chu a va ropui ve le. Mi ho tak zahna chang hre lo, saruaka awm ang maiin vawiinah a chhiahhlawh nula te mithmuhah Saruakin a awm kha le a tih a lo ti a. Davida'n Pathian rawngbawlnaah a ngaih chu Mikalin a hmusitin a endawng avang chuan rum takin a chhang a, I pa leh a chhungte zawng zawng aia mi thlanga Lalpa mi Israel-te chunga Lala mi ruattu Lalpa hmaah a sin. Lalpa hmaah chuan lam awm reng ka ni alawm. Keimah pawh ka la insit che vang. Amaherawh chu chung chhiahhlawh nula i sawite chawi mawiin ka awm ang, a ti a. Davida kamkhatna chu Lalpan a belh chah a, a chapona leh chaltlaina avangin Mikali chuan a thih thlengin fa a nei lo va. Bawm dahsawn nana hun ser urhsun taka hmanna chuan Israel mipuite rilru a luah thuk hle a, hmun thianghlim rawngbawlna chu an ngai pawimawh ta sawt a, Jehova tan thahnem ngaihna an nei nasa ta sauh va. Hei hian an thinlung a luah thuk deuh deuh theih nan Davida chuan a theih dan kawng tinreng a dap a. Inkhawmna a hla sak tur te leh hla dang tam tak a phuah a, puithiamin an rawngbawlna a an sak tur chauh ni lovin mipui ten an kum tin kutna a inhlan tura an zin kawnga sak tur te a phuah a, a huhang chu a chak ta hle a, a mite chuan milem biak an hawisan phah a, an vela mi tam tak chuan Israel te hmuingilna chu hmuhin a mite tana thil ropui tak tihsaktu Israel te Pathian chu an chawi sang a. Mosia biak in sak chu Pathian bawm tel lovin a behbawm zawng zawng nen Gibeah ah a la awm reng a, Jerusalem chu awm hnam hmunpui ber atan Davidan siam a tum a, ama tan lal in a sa tawh a, Pathian bawm puan ina awm tir reng chu inhmeh lo a ti a. An lal ber Jehova awmpuina chuan hnam ropuina a thlen avangin Israel te lawmna entir nan biakin mawi ropui sak chu a tum a. Zawlnei Nathana a han hrilh chuan, I rilrua awm ang tak chuan va ti rawh, Lalpa i hnenah a awm alawm, tiin a fuih a. Nimahsela chumi zanah chuan Nathana hnenah Davida hnena hrilh tur Lalpa thu a lo thleng a. Davida chuan Pathian in chu a sa thei lovang, amaherawh chu amah leh a thahte leh Israel Lalram chuan Pathian duhsakna an dawng ang. Sipaite Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Beram tlatna hmun ata, i beram venglai chu ka mi Israel mite chunga hotu atan ka la che a, i kalna apiangah i hmelma te ka ti bo zel a, leia mi ropui tak te hming ang hming ropui tak ka siam ang che, ka mi Israel te tan hmun ka ruat ang a. Anmahni pual hmunah an awm a, an insuan tawh loh nan anni chu ka phun ang a, tun hma ang khan suahsualna faten an ti ri thei tawh lo vang, a ti a. Davida'n Pathian insak a chak lai chuan thutiam chu pek a ni. Chhungkua chu Lalpan a dinsak ang che tih a hrilh che a ni. I hnuah i thlah i ril a rah tur chu ka tung ding ang a, ani chuan ka hming atan in a sa ang a, a ram lalthutthleng chu kumkhua atan ka ti nghet ang. Davida'n biakin a sak theih loh chhan chu hei hi a ni. Nang zawngin thisen i chhuah nasa em a, indo te i uar em avangin ka hming atan in i sa lovang. Ngaiteh, fapa i la nei ang a, ani chu remna duh mi a ni ang a, a vel rama a hmelma te zawng zawng lakah chuan ralmuanna ka pe ang. A hming chu Solomona, remna duh a ni ang a, ama chhanah chuan Israel hote chu ralmuang leh thlamuang takin ka awm tir ang, ani chuan ka hming atan in a sa ang, a ti a. A rilru a tih a chak et et thin chu hnialsak ni mahsela Davida chuan thu chu lawm takin a dawng a, Aw Lalpa Pathian, tunge maw ka nih a, ka chhungte pawh tunge maw an nih a, heti chen chen min hruai, Aw Lalpa Pathian, chung pawh chu Nanga mithmuhah chuan thil te tham mai zawng a ni a, nimahsela i chhiahhlawh chhungkaw lo awm dan tur thu chu kum tam tak chhung atan i lo sawi tawh bawk a, a ti a. Pathian hnenah a thuthlung chu a ti thar leh a. Davida'n tih a lo tum rilruk chu ti thei sela, a hming a mawiin a sawrkar chuan ropuina a khum dawn tih a hria a. Mahse Pathian duh dana Kal mai turin a inpeih fo va, hetianga lawm taka bansan mai theihna hi hmuh tur a vang em em a ni. Kristiante zingah pawh hian mite an tum rilruk thil ti thei ngei tura an beisei ti tlak lova ngaih an ni fo mai hi chu aw. A zawl nei hmanga Davida hnena hrilh a ni ang hian miin tih an chak zek zek chu an tih tur a ni lo tiin Pathianin a hrilh a ni. Midangin an tihhlawhtlin tur lo buatsaih sak chu an chan a ni. Pathian kawhhmuh chu zui mai lovin mi tam tak chuan an tih chak chu an tih theih loh avangin an tih theih reng pawh an ti lo thin a. Tam tak chuan an tlin loh tur tih tumin an bei a, an tih theih chin chu an ngaihthah leh si a, thawhhona an tlakchham avangin. Hna pawimawh zawk chu tih lovin a awm thin a ni. Davida'n Jonathana hnenah thu a lo thlung tawh a, a hmelma te a hneh hun chuan Saula chhungte chungah ngilneihna lantir a tiam a. A lo hlawhtlin hnu chuan a thuthlun chu hre rengin Lal chuan zawhna a siam a. Jonathana avanga khawngaihna kan tih lan theihna turin Saula chhungte zinga mi awm an la awm em aw? a ti a. Jonathana fapa Mephibosetha a naupan lai atanga ke bai a awm tih an hrilh a. Jezreel-a Filistia miten Saula an hneh lai khan nauawmtuin tlanbopui a tumnaah a thla va, dam chhunga piangsual a lo ni ta a. Davida chuan tlangval chu lal inah chuan a ko lut a, a khawngaih em em a. Saula ram zawng zawng chu a chhungkua enkawl nan a pe kir leh a, Jonathana fapa erawh chu lal dawhkanah nitin chaw ei a, lal hnena khawsa tur a ni ta a. Davida hmelma ten Mephibosetha chuan Davida chu dik lo taka lalna changa huatna pai reng angin an hrilh a. Nimahsela Lalber thil phalna leh hawihhawmna te, lainatna a lantir zui zelna te chuan tlangval rilru pawh chu a hneh ta a. Davida chu nghet takin a vuan a, a pa Jonathana ang bawkin Pathian ruat lal nen chuan rilru hmun khatin an awm a. Davida lal thut phah chu a ngheh tak hnu chuan a ram chu ralmuang takin a awm a. An vela mite chuan lalram chakna leh an inzawmkhawmna an hmuh chuan helna an tichhuak ngam lo va. Davida chuan a ram chungah fel taka rorelin indona lian tham a chhuak ta lo va. A tawpah a hmelma hlui Filistia mite leh Moab mite chu a dova a hneh ve ve a, chhiah a chawi tir a. Nakinah chuan a vela hnam intiam rualte chuan indona an chawk chhuak a, a hneh vek a, a ram chu a zau sawt a. Heng inzawmkhawm te hian Davida a lo chak a, a lo ropui deuh deuhna chu an it sik vang a ni a, a chawh chhuah hmasak a ni lo. A lo chhuah dan chu hei hi a ni. Jerusalem-ah Ammon lal Nahasa thih thu a lo thang a, ani hi Saula thinurna laka Davida a tlanchhiat laia lo khawngaihtu kha a ni a. Tunah hian a mang an laia lo tanpuitu chunga that chhuah a duh avangin Davida chuan sorkar aiawha mi tirin Ammon lal thlaktu tur Hanuna hnenah chuan lainatna thu a thawn a, Davida chuan a pa chuan, Mi lo khawngaih angin kei pawhin Nahasa fapa Hanuna chu ka khawngaih ve ang, a ti a. Nimahsela, hawihhawm taka thu a thawn chu an lo ngaikawi a. Amona thlahte chuan Pathian dik chu an hua a, Israel hmelma sual ber an ni. Nahasan Davida a lo khawngaih pawh kha Israel lal Saula a huat vang chauh a ni. Davida thudawn chu Hanuna puipa te chuan an la kawi a, a hnenah, Davida hian i pa a zah avangin i hnenah thlamuantu a rawn tir niin i ring em ni? Davida hian a mite hi khuate rawn ti chhe tura thli thlai leh enthla turin i hnenah a rawn tir a ni lawm ni? an ti a. Kum zabi chanve liam tawhah a puipa te rawnna angin Nahasa chuan Ammon miten Jabes Gilead an hneh lai khan inremna thuthlung rawng tak mai an lo siam tawh a. Nahasa chuan an mitmu dinglam kher chhuah sak turin a phut a nih kha. An remruat rawng tak chu Israel lalin a lo dal a, mualpho taka an sawisak te an lo chhanchhuah dan kha Ammon mite chuan chiang takin an la hre reng a, Israel te chu an la haw reng a. Davida thuchah chu an la dawngsawng thei lo va, Setana'n mi rilru a hneh chuan awhna leh rinhlelhna a lo chhuak a, thil tha ber pawh an ngaisual tawh thin a ni. A puipate thu lahin Hanuna chuan Davida laka an nungchang dik tak chu hailan a ni ta. Israel ten ring lo mi, miten awm an lungrualpui chu Pathian duh dan a ni lo. Hmanlai chuan tunlai ang bawk hian sawrkar palaite hna chu a ruk te a thawh a ni a, venhimna pek an ni a, palai ram aiawha dingte chuan deuhsawhna an tawh chuan phuba lak nghal a ni thin a, Israel te an diriamna avang chuan phuba an lak an ring a, indo turin an lo inbuatsaih a, Amona thlah ten Davida huat zawng an lo ni ta tih an lo inhriat chuan Hanuna leh Amona thlahte chuan Mesopotamia rama mite, Aram Maaka mite, Zoba a mite tawlailir leh sakawr chungchuang mite rawih nan tangkawraw talent sangkhat an thawn a. Amona thlahte chu an khua atangte chuan an chhuak a, an pungkhawm a indo turin an thawk ta a. Inzawmkhawmna muanawm lo tak a ni. Euphrates lui leh Mediterranean tuipui inkara chengte chuan Ammon mite chu an rawn zawm a, Kanaan chhak lam leh hmar lam te chu ralthuam nen an hual a, Israel lalram nuai chimit tumin an intel khawm a. Hebrai mite chuan an ram an rawn do hun tur chu an nghak mai lo. An sipaite chuan Joab kaihhruaina in Ammon mite khawpui ber bei turin Jordan lui chu an kan a. Hebrai sipai hotu chuan a sipaite fuih nan heti hian a sawi a, Huai takin awm ula, kan mite leh kan Pathian khuate chhanin i intipachang ang u. Lalpan tha a ti ang zelin ti rawh se, a ti a. Inzawmkhawm pawlte chu inbeihna hmasa berah chuan hnehin an awm a. Amah erawh chu an indona chu bansan mai an tum lo. A kum leh ah chuan indo chu an thar thawh leh a, Suria lal chuan a sipaite khawmin sipai chak tak nen Israel te chu a va va. Davida chuan he inbeihna hi pawimawh ni a hriain amah ngei chuan indona hmunah a hruai a. Tichuan, Pathian malsawmna-in hmelma te chu nasa takin an hnih a. Suria mite, Lebanon atanga Euphrates thlenga awmte chuan indo an bansan mai ni lovin Israel ram bungkhatah an lo tel phah ta zawk a. Ammon hote chu an kulh te laksak a, Israel thu hnuaia dah an nih thlengin Davida chuan chak takin a nawr zui zel a. A lalram chhiat theihna khawp hlauhawm hnuaia awm chu Pathian venhimna hnuaiah a hma ai ropui zawkin a lo awm phah ta a. Chhanchhuahna ropui tak mai lawm nan Davida chuan he hla hi a sa a. Lalpa chu a nung reng e, ka lungpui chu fakin awm sela, mi chhandamtu Pathian chu chawimawiin awm rawh se, phuba mi laksaktu leh mitin ka hnuaia tudawltu Pathian ngei chu ani chuan mi dotute lakah mi chhan chhuak a, ani nangin mi beitute chung lamah chuan mi chawi kang a, mi nunrawng lak ata chu mi chhan him thin a, chuvangin Aw Lalpa hnam tin zingah chuan lawmthu ka hrilh ang che. I hming fakin ka zai bawk ang. Ani chuan chhandamna ropui tak a lalsiam hnenah a pe thin a. A hriak thih a chungah Davida leh a thlahte chung ngeiah chuan kumkhuain a ngil neihzia a lantir ang. Davida hlate chuan a mite hnenah Jehova chu an chakna leh chhanchhuaktu a ni tih a hriattir a. Lal reng reng hi sipai ho tam vang ngawta chhandama awm an awm ngai lo. Mi chak hi chak em em vang ngawtin chhanhim an ni ngai lo. Sakawr hi inchhandam nan engmah a ni lo va, a chak em em avang maiin tumah a chhanhim hek lo vang. Aw Pathian, nang chu ka lal i ni. Jakob-a chhanhim nan thu pe ang che. Nangmah avangin min dotute chu kan si tlu ang a, i hming avangin min beitute chu kan chil nek ang. Ka thalngul hi ka ring dawn si lo va, ka khandaih hian mi chhandam hek lo vang. Min dotute lakah chuan nangin Min chhandam ta zawk a, min hawtute chu i ti mualpho ta bawk a. Thenkhatin tawlailir te an ring a, thenkhatin sakawr te an ring a. Keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming chu kan lam zawk ang. Israel Lalram chuan Abrahama hnena thutiam leh a hnuah Mosia hnena tiam nawn he ram hi Aigupta lui atanga lui lianpui Euphrates lui thlengin i thlah te ka pe tawh tih chu a lo tawng ta. Israel chu hnam chak tak a vela mite zah leh ṭih a ṭih a lo ni ta. A ram chhungah chuan Davida thil tih theihna a ropui tak zet a, a kum khawthuah a mite laka hmangaihna leh sawrkara rinawmna a dawn ang hi lal tlem te chavin an dawng ang. Pathian a chawimawi tawh a, tunah Pathianin a chawimawi a ni. Nimahsela, hmuingilna hi hlauhawmin a chang ru a, lang theia hnehna ropui ber a chan laiin Davida chu hlauhawm rapthlak bera awmin mualphona zahthlak ber a tawng si a ni.